sai tluang pui le sajuk in pol lai chuan ram huai ho chuna satakin an indova kan thlanga ruam rai dup ngodur khupina hual vela chuan thom rimak tak tak hi ari sup sup ni berin ka ria achang le khuat him don ta emati turin ni chu chhum cha tak hian aron hlia khu tup tupa kol ti chu a phezok zoka si hoi hovin sai tluang pui ho te an ron bei me kani ti mupui chuan min hrila chung chhum te chu thok le khata thlipui na tak hian aron chem kiang duaka ngot hing lian tak tak te chu atluri rum ruma ma se chung thing te chu atlu engma mu tur tak tak awm chuang boxi lo an thomero chu ana em boxi a chu tiang taka ram huai howin an thil ti theina chak tak an nei mei chu makkati em a chu tiang taka boruak itpikara chuan sai tluang pui le sajuk ero chu in thlahlel em hian anin pol reng thawa engma hian ati buai phalo reng mu pui chuan lalnu kum khat chungin voi khat chau an om dun theya an hun nei chun hi engma in ti buai an du lo ani khu heng thil thlang te hi chu an kum tin dana lom ati maya sajuk chu le a hian a bok hle a amit moi taka tang chuan mit tui hi aluang zunga chung amit tui te chu sai tluang pui chuan duat takin a lo fop fai zela kanu le pati lo mangai la nei lem lo mai la an inkar mangai na chu ka hriat thiam puin ka lo khongai ve em a kapa azin chang chuan kanu in ngai thin hle ni kha lo ho le thuai turani ti a hriat jangpo lo ngai man em zelania an ni ero kum khata voi khat chi an om dun thayani a an in thlahlel ngoi chu ka hriat thiam pui khop mai thom ri beng cheng zet chu thok le khata are duaka ngot nuai atang chuan eng thil nge ti po hriat lo mihring rol ti donila ni chia in ka hrebok si lo shem hun atanga ron chuak ni om tur khopa rap thak chu aron outrial ruana chu orol rap thak el tiang ti lo chu thom dang reng a om lowa boruak chu khwa wang kal lai an soi ang mai hian are tlok tamaya mu pui chuan sai tluang pui ho ten an hne ta a hne na an chang ta a ram hoi dang ho te anin sa seng to ani ti min hrila boruak muan om zet a kan han om le thei chu kalo ha dam hoi mai ma se ka ha dam rei lo kher mai sai tluang pui te om na bung ku ngatang chuan mei chia zamang khenga nui ri or mei ri chu ron chuak le a anui ri chuan ka thawa min man ni berin ka hria tharang fima tharang nui ri nen ka te khin ber anui ring tiala chulai ruam le ngokara chuan nui ri chu a khat ta veka sai tluang pui chu sajuk bula tang chuan in la sangin thin rim fe mai hian bung lam chu en chawin si hal uang mai hian ring zet chuan a u tarwa ruwa ngo chuanga chuan a khok hian a khok ruma chop le chirin chu nui ri po chu re ngal mak tunge ron nui kha ti in mu pui chu kan zota sai tluang pui fanu ni kha athil ti suala tang khan phuar be ngal ani a khoya ma awa chu rem ti sakani to lowa chu tianga apa in a khwa khirawang chuan a thin rim em a tlan chuan a hun rem changa dap reng thina sin ti a chu tianga khung bo ngai tur khop chuan eng thil thalo nge mo ti reng le ka ti chuan mu pui chuan lalnu eng kim hi a huna chuan ila hravek don lom ati a tinge engma hi min hril that du mi lo mai le hriat chak om deuh hian an soya engma an soi chiang le du chuang boxi lo ka ti ril ru newa kalalnu Vanchhingpuii hi lalnu ni mai turani a ama a mel tha em boka ram huai pol dangami te pon nupuya nei turin an ron dil na sa thin hle ma se Vanchhingpuii chuan mangai thiang lo a mangai tlata apa in pasal nei tir atuma wang chuan dan kala che in apa lal ram thlangin a chan pha ta vekani hi ati a ram huai dang chu khoi angen uma anni ho lo po hi an lom ti na mi kati a mu pui chuan lalnu he khovel hi mihring te chau hian in lua hleinem mihring te khosang sanga in om ang bok hian ram huai ho po hian mun san chana khuan dina khopui ro pui tak tak an nei ve lom ati a kan no pan laya ka pa thu min hril chu ka hre chuak zok mai ka thian pa ram huai hoin an mana an khopuya an hruaya ram huai nula te chuan an lam kwal puya mi ho chuan mihring tlangwal chutia an nula ten an ngai zonga an lam pui chu an thi ka an mana na sa taka sei sa in
bom tot zeta an khung ti a soi kha thon thua phua chop mai a ka lo nga ya ma se ka thil mu le hriat te awang chuan a tak tak ani ti te ka hra ta kuar kuara lalfanu Vanchhingpuii chu mu ve ka chak tak zet chu tiang khopa nula mel tha chu ataka nge ipo mu ka chak ve khop mai ka ti chuan mu pui chuan lalnu ila mudon alom ati a khuwa po atlai tan to a ni po aliam lek lek to a chu ti lai chuan rul pui po chu aron thleng chuaka tu marshal ngai lovin huan lama an kira hun ti an tha thiam maya keipo chu puk lama kir turin mu pui chuan leilama min thlo puya zong rual te nen chuan ka chen na mun lam chu panin kan in zui le ta dia ni tin hian thil mak enge motal hi chu mu tur le hriat tur danga omzel mai si a ka hriat zo zai te chuan min ti chaw hlua to mishing derdep tak tan chuan torzo chi zia zang ni in ka hrelo chaw zet chuan puk chunga chon ka luta zan lama chin khat ma ka ching box si lo nen ka lo mu hil da ya chutia ka mu hil chu mangmak tak mai hi ka lo na ya huan chunga chuan pangpar vul chuk te chu enin an rim tui tak chu ka hnim wanga chuti lai tak chuan mi pa o hian ngurte min tan puiro ka thaw cham mai don aron ti a olo chhuatna lai chu hriat tum chuan ka beng ka chira na ma se khoya tanga lo chuak nge ti ka hra thei lo min tan puiro ka lo ngak reng che sin kil tina tang chuan min aw ni mai hian ka hria ama mu tur ombok si lo chuan tan pui tur chuan ngen ngol em hian min aw renga kamang ang lutuk chuan ka beng chu ka hupa ma se chu o chu ka benga chuan alari renga ka har chuak lola ka taksa chu than hian min lo bual hu vek chu ka mu mang wang chuan ka omanuam theilo mu mang mai ma ni se thil enge motak in phum ru omani ka ring het tatlatani mu mang ka nei tan ni atang khan zan khatte ma olowin chu o chuan tan pui turin min ngen reng thina mu mangin min ti boi thina wang chuan kanun ram chu a chau pha na sa a puk chunga tomni len chang po ka nga pha renga zan khat chu rul pui chuan kalal nu hote zanin hi thabial zan ani a boruak thiang lim dong turin pon lamai chuakang miang ati a he mun ka thlena tanga kum khat chuang kha chu zan lama puk hi ka chua san ngai lova hetia ka om rei tak noi ro chuan enge mo chang hian zan lama huana leng turin ka chuak ve fo thina huan chung ka lu chuan thla chu van lai zola lo eng kul maya ka no pan lai nun a min hruai kirin ko thler lun laia thar te te ho ne na kan in fiam thin lai te ka ngai tu a ung len na in min tuam hlup ni berin ka ria hetianga ram hnuaya ram sa le ram hoi ho bula hun ka mang tangot mai chu ka hra thiam lo hul hualani Kamishingpuii ta bula nge ya han nui le bok mai te chu ka chak to em ani eng tika nge ka kir le ang le ka ti chuak sapa rul pui chuan lalnu hring mi zinga chuan ikir le don alom tuna hian hre om ti in i khuate har viau ma se i pasal nen chuan lasi ten thasiam malan som ang khan mal som na tam tak ila dong don sin ati a hote lalnu thil mu tir tur chaka neyania ti in huan chak lama chuan alung pui lian tak chunga chuan min hruaya ha eng hnuaya chuan kan pia tlang bul thut lama khuang hi ari tuk luka ram hoi ho chu an ho dura song ram hoi ho son enge an ti a ka ti chuan rul pui chuan thla eng an lo mani so mihring te ang bokin zai le lam hin nuam an ti in anin ti hlim na sa theilu tu kalom ati maya tlang chhip lamatang chuan mei chhot liang ral mai hian partin ching lo leng ro u ti in aron aw langa makkati kher mai rul pui chuan kalal nu ram hoi ho hian mihring te ang hian mingan nei vekalom alo ti thuaya ral le lamatang chuan kan lo leng don ti in an ron chhon ve longa dumte aja lian si hi an ron thlok chuak chia mu nom ka ti kher mai ral la fe tang chuan trau mai cher chi hi an ron in zui thlua patling kuk rai te no pang tap le nui ri chu aron ri chu a khu ho khon ngen ti dona kan ti chuan rul pui chuan lalnu ram hoi pem turan ni khu om mun hi an son cham chi thina lom an ran vulte an nei zong te kengin
ti khuan kho tharan kai zela lom ati a chu zan thla enga chuan ramhuai ho chu a then an zaya a then an lama a then pem turin an kala mun danga an lo wat ri le lunglum thom te chu ari ol lo bok an mu ve ngai lo mi ramhuai ho hi kan ti thlota an in dai zai lu tuk chumak ka ti emani thla eng lom chuan ramhuai ho chu chulai huan le a che vela chuan an ri tluk renga he hmuna hian rei tak chung chu ka lo cheng ve to a he tiang tak hian ramhuai ho hi an lo tamang ti ngai na po ka thelo reng zan lai ni mei don lal nu puk la mai kir to te ang rul pui na ti chuan i he lo chuan ka kal nga la puk chung lungluina a chun en phut le thla eng dul rai chu a in thlau khop mai ka meng tha thei lo hialani rul pui chunga chuan thlamuang fe in ka mudar dara kan in ton masak ber zan kha ngai to chuaka keima chuan kanui chuak hok hoka khati lai kha chuan hetiang tak hian ka ngai na ang ti rin ngai na po ka lo hrelawa ka hlau lu ta wang khan ka thidang lo chau kha ni a rul pui po choron nui ve huk huka ka ngai to na te hi alo hre thei riau le ngala rul pui ne na chuan kumeng zat nge ni to ti in ka zot mau peka ka be sei lo lutuk chan na ka dona wang chuan mak ka ti le pek hle kum sang chuanga upa lo ni to renga rul satlia ka ni lawa ram huai thla ka ni ati phei chuan mak ka ti le zual sau mak ka ti viau rual chuan sai tluang pui le sajuk pui in pol lai kha kamit nge hian ka muto a athil soi chu rin lo chi ngot po ani chuang lo rul pui hne na chuan sai tluang pui le apol te hian he puk hian lo thayangem ti in ka zota Vanchhingpuii in pasal nei huna thil engkim hi ani na tur ang thlapa a om huna chuan he hmuna hian an lo kir le ang ati a tinge pasal chuan nei mei lova ka lo ti chuan manga ya nei to a chipui lal ro pui le lal fa pa mel tha le hausa tak hian amit le aril ru an la thei to lawa chu wanga tin ni ati a sai thlong pui tan chuan a thin rim thlak ngotin ka ring ani kan ti sepa rul pui chuan lalnu Nghakpui chuan pasal nei har to in ka ring lo tuna hian pasal nei turin aril ru an min tan to ti thom ko lo sia a heng kan boina te hi are ve thoi po ka be sei khop mai keini ho po lal kai hroina le opna hnuaya kan om ve le thei to anga ati a Vanchhingpuii pasal nei tur chung chang a soi lai chuan rul pui mel chungun takin ka lo ena na tak tuar mel te po apu in ka sharum rum ka ngai bel jok nge po ka shelo engpo chuni se mishing te hne na ka kir le huna chuan ka ngai ngotang che kan tingota kamu hil chu mangchhia bok chuan min ti har le a rul pui chuan lalnu mu mangi nei le ani mo hun tiam chu thleng don hnai ta ni in ka hria ati a om zia chu kami nga ka thin lung lal pa tur chu alo thleng don to iti na emni ka khati chuan irin lo dan dewani ang ati le a zantin kamumanga min chan ro ti in min ko renga tun lai phei chu min ko tu o ka hriat thin chu azoi to tak zetani rul pui sai ang che chuan Vanchhingpuii chuan pasala nei don ta tak taka ma se keima hian hlau thon na mak tak mai hi a om renga Vanchhingpuii hian apa laka zalen adu awangin a pasal nei chu rem ati chau ani karing rutlata chua zalen ani rual chuan eng boina beremo a cho chua le ngei karing deuh tlatani kan khuwa le ka chung te ka ngai to a tuna chuan kum tam ma vei to a anril ruwa chuan ka thi mak to te karinga nungdama ka kir le min lo mu chuan eng tiangin nge an mel omang le ti te ka ngai to mai maya ruat ki makhan nu pui dang alo nei to nge yanga kan khuwa chuan om karing to chuang lawa min du ve hle sia aril ru na ve ngotang ti in ka ngai to a kaming nga la lan ti ni reng om bok si lo achang chuan ka beidong ve rum thin Vanchhingpuii pasal nei ni chu lo thleng ta dera a hringa hrana mu ve ka chak em awang chuan min chei dang lamin ram hoi ho chen na lama chuan min thla puya afanu pasal nei tur alom zia chu saitlong puya mela chuan a lang thei chu tiang reng a mel tha chu ka mu le to po ka ring lo mei chia ma ni ila
duom na zong hi anei kim vek ni berin ka hria mu nom ti zeta Vanchhingpuii te pa fa ka thlir deuh lai chuan ramhuai maidung sei zet chuan min ron hnim thut a hring mi rimanam a ron ti tamaya zong ho tu po chuan fing takin min ven him theinan eng thilemani hi ava hril ru zawa ngai thalo zet chuan chu maidung se chu kal kianga min man chuak dona mo khati awang chuan ka hlau man kher mai zong ho tu pa chuan lalnu huan lama kir thuai angai ati chuan rang takin ramhuai khopui chu chhuah sanin huan lama chuan mupui chuan min thlo puya dil moi tak rang ka chak dil ka ti mai thin kama chuan ka thu a chuti lai chuan ribeng cheng tak aron om zoma zong te ho chu thingzara an tlan kai sup a hlau nei ni om tak hian an phi sek boka enge thlenga ka ti chuan zong ho tu pa chuan Vanchhingpuii atlan bowa ati chuan ka thil rin chu a thleng dik ti ka thei zong ho tu pa chuan lalnu puk lama kir vat ro Vanchhingpuii kan danangai huan chung be tur hian lo kal ngei dona a mutur che ni lo athat mayang che min ti a puk chunga bi ru tur chuan puk chunga chuan ka bi bo ta vata bung lina atop le ta bunga na thar tei lam chan chin kan thut ve thung don nia